Vawiin hi ni 26 thanga 2023 i zirtawp ni zing dar sarih leh minute 20 a ni a, tunah hian malsawm ruah champhai kan dawng mek a, tam khawp mai a, umm tuna zing hrim hrim chu zingkar atangin ni chhuak a awm lova ni a awm loh ni lang lo a chhum hi a hliah vek a a sur mai lova dar ruk leh minute 50 vel atang khan ruah thum khi siau a tla tan a tichuan hei a tam chho telh telh a tunah chuan ruah a sur a tunah hian champhai khaw chhung chin kan thil leh dawn a ni umm hei. Ruah a tla a tam a ni lova tam lutuk a ni lova amaherawh chu khua a dur hneh hle a mi reng reng a lang lova tui hawk a luang tan a a do duh tan chuan do tham a a do a do duh tan han ti ila a do tur te tan chuan huh vek na tham chu sur a amaherawh chu chutianga tam over chu a ni lova hei. Tunah hian awmzia berah chuan champhaiah hian chhum a zing khat vek a, kan hma hei tui kan cover phak chin hi chu han cover leh ngaihna awm tawh chuang lo, chhum a zing khat vek a ni. Tichuan in kal zel anga hei in hmuh ang hian tui hawk pawh luang ve a, tum dang ami ang em em chuan a tam lo va, amaherawh chu a boruak zawk a hi a ni. A boruak hi hei a hnim ruai mai a, a vawt em em bawk a, umm malsawm ruah champhaiin kan mamawh em em a, a sur ta hlauh mai hi kan lawm ti mai ang, Zoram hmun dangah pawh a sur niin kan lo hria khawchin lam atang tein hei tunah phei chuan tam tam tham tak chu sur lo a, amaherawh chu boruak a vawt a, thli te a thaw nasa a tihian khaw chhung hi a reh duk mai a, thli a tam phei zel a, chuti amaherawh chu tum dang anga rawhina a ken tel thipui ang kha ni lovin thli naran ti mai teh ang tiang kha. a tho a ni a champhai khaw chin a lan char theihna kan thlir ang a khulai te khu champhai indoor stadium vanish an tih kha a ni a khu khawtiang vak khuan a lang thei lo a ni chu min a hliah nasa em em a khulaia cross rawn lang khu salvation unau te hall a ni thli te hi he lamah hian a na khawp mai a hei a rik in a ri ve vek vek mai a thlipui erawh chu a ni lo a nihliap a len phe ve hlak hlak a ni. Tuna ka awmna atang hian tuna kan lakna atang hian tum dang ang chu ni sela Champhai khawpui leh Champhai leh let te a lang kim khat viau a. thin a a tun tumah chuan hei kan khaw chinah chuan chhum in a bawh avangin khaw uluk taka in en chuan video hi in chu lang riai riai ang a a bak chu chhum in a hliah vek a ni tiang khawp chuan tunah hian champhai ah chhum a zing nasa a umm kan cover phak tawk a tlem hle mai a he lamah erawh chuan ka awmna atanga meter 50 za tih bawr vela mi in te erawh chu a lang ve thei a nih khu tikhuan umm tikhuan khu khu a ni a hospital road kha a ni a a bak erawh chu heti hian han hawi kawl ila lang tur hi a awm lo rang reng umm khu tah zo tlang phai zo tlang phai champhai phai zawl te umm. Veng thlang carrot tih vel te lang thei tur kan ngaih kha a ni a, hei chhum in a hliah ta vek a, malsawm ruah a rawn tla a, kan lawm hle a ni. Umm hei tlem in chhum in vai kang leh tan a. Ni hi a lang dawn nge kan hre lo a khu reilo te ah in te pawh a rawn lang ta thup thup mai a kanan veng mawng lampang rawn lang tan a sawta piah a thim eh chhum in a bawh hnuai a in lang rei rei lampang saw champhai zo tlang champhai leh leilet lampang kha a ni a amaherawhchu tuna kan awmna hi thli na ve reuh khawp mai a hei. Chhum hian a rawn bawh leh zel bawk si a tin ruah hi tam lo mahse tla reng a tunah hian umm engtiang kan sawi thiam ang aw ruah phung bisiau ai tam si thal ruah sur kan ti mai ang chu a ni a kan lawm khawp mai ruah tui tla hi champhai ah hian kan champhai hi ruah tui a duh lo kan ti dawn nge a duh kan ti zawk dawn a ni ah tun hnaiah hian khaw dangah. A sur kan tih pawhin a lo sur ve leh ngai lo a, he lampangah chuan hei tukin zing chu a rawn sur ve ta deuh tak tak a, kan lawm khawp a, chutih rual chuan hei thli a tam ang reng khawp mai. Thli a tam dan chu tih te hi a ni a, mahse erawh chu thlipui thlipui kan tih ang chi kha chu a ni lo va, ruah ina a ken tel thli mai mai ang te kha a ni a, Pathian zarah hlauhawm a ni lem lo a ni. Hei hi hei chhum a kiang deuh chho tan a amaherawh chu thli na em em thung a hei nihliap a len kul zuk zuk mai a tikhuan khu zel zel veng te pawh a lang chho thei tan a umm hetah kanan veng mawng lam te khu lai khaw champhai phai zawl te a ni a tihian khaw chin hi kan ngai chang pang a an lak lan zel kan tum dawn a ni aw umm a lanna tlang dang atangin tunah hian dar sarih la chan ve. A pel thui tawh khawp a, hei kan khaw awm danah chhum a invai kang tan deuh kan ti thei ang a, amaherawh chu hetah champhai khaw chhung tak tak tur khaw chhung tho ah kan awm a, veng thlang lampang champhai champhai veng thlang lampang te khu tikhuan chhum in an la bawh a, a rawn lang thei tan awrh a ni a, hetah te kan sawi ang. Project veng lampang te umm a lang fiah tan tawh a chhum a invai kiang zel a a awm hle mai a he lampangah chuan hei van van a lang ve lek lek tawh a amaherawh chu ruah erawh chu a la tla mar reng a tam lo te te in do erawh chuan huh vek na tham chu a ni a tiang chu kan khaw dinhmun chu a ni a tikhuan khu champhai khawpui a ngawi thuap a. Khu khu lama te erawh khu chuan kan hmuh ang khuan chhum chhah lutuk ang kha in vei kang chho deuh niin kan hria a. Hei vawilah hian champhai kan khawtlangah chhiat kan tawk a, kan rawngbawltu upa a boral a. Chutiang karah chuan hei malsawm ruah te a tla a, a lawmawm ka ti dawn nge a lawmawm loh kan ti dawn tih pawh hriat thiam a har a. Saw saw lampang hmun hmeltha lampang erawh chu van a eng tan tawh a ti sawn saw a awm a chutih rual chuan ruah hi tunah tak hian a tam telh telh a a tam telh telh tih a rawn tla tam leh a rawn tla tam leh tan ta a umm chutiang chu a ni a saw tisawn tihian kan han cover zel ang a umm a chin tur hi kan hre thei lo va ka vawiin kan khaw chin tur hi khaw awm dan khaw chin thil tute atang te leh weather forecast atang te chuan vawiinah hian malsawm ruah tam zawk dawng thei tur te pawh niin kan lo inhria a a lawmawm kan ti mai aniang chu khi tower te pawh kan hmuh thiam dan turah chuan chhum in a bawh khat vek a umm khi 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 a ni a tuna kan dinhmun chu. Tiang khi a ni a, hei he lampangah hian hei kan rawn lak lan tawh thin ang khan vai ho awmna sipai ho awmna a nia khilai tlang vel khi khi tikhian a paw a paw a paw chuk mai a tiang chu a ni a saw lampang saw tisawn umm kan en phei bawk ang a tiang chu a ni a kan khaw awm dan leh kan khaw chin engpawh ni sela. Vawiinni hi Pathian malsawmna nen hlim taka lo hmang turin duhsakna ka hlan cheu a, Chhantea Matthew pa ka ni a, ka dam chuan thawnthu te pawh a rawn ziak zel tur ang ngai ila, Laikunga pawh then 30 pakuana ka ziak mek tih ka lo report ni sela, vawiin kan khawchin atan chuan duh tawk phawt ila a tul a nih leh tlai lamah te kan rawn cover leh dawn nia aw. In zavaiin vawiinni zirtawpni hman nuam vek ule.